Sawi hi pakhat mate ti tura chu ni Kan kal duhthusam chu ni chiah lo mahse kan kal tha e a lawm awm e. Thu tam tak kha kan ngaihtuah dawn lo va, study camp chungchangah kha kan ngaihtuah tur kha ni mai a, hun rei tak pawh kan la lo tur a ngai ila. Chumi kan thu ngaihtuah tura kan kal hmain ih te ka nei anga kan senior most sa Rinpuia te leh kan senior Lalpa nu leh kan Pathian min hmangaihtu vawiinah hian i khawngaihna tharin kan cheng a, he school-a pawlsawm zirlai te an hmalam hun kal zel tur te, exam na atana an inbuatsaih chhoh dan turah te, thawktu te leh nu leh pa te inruangkhawmin kan hun hman kan tum a, hun te kan ruahman a, kohna te kan sem a, a hlawhtlinna tunah hian min hmuh tir a, kan lawm em em a, hmasa hnenah lawmthu kan sawi a ni. Vawiinah hian kan thil rel turah hian nangin thil leh remhriatna te kan zo aiin min pel a, kan naute, kan fate leh he school tana tha ber tur anga rorel thei turin min tanpui la, ngaihdan inang lo te lawm a nih pawhin A tawpah chuan inhrethiam tih tur te pawhin min pui a tiin inkhawngna kan rawn dil bawk e. Heng thil a Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Tunah lai chungah thil pathian rawn seng a, vaiin kan bu duh theuh a, sawi tam tak kha a awm rualin kan inhmuhkhawm chhan ber chu Ute chungchang kha a intuar avangin Thu tam tak sawi kha hun ber ro turah ka ngai a, tunah second term hi kan exam zo chiah a, meeting hmasa ah khan kan inhmu tlangpui te te chu kan sawi tawh a, tichuan test kha vui li awm tura kan tih kha ka vui lina kha kan nei thei ta lo a ni. Thalai kha hmui kha ka ti khawp mai a, sawi rik hram ka duh a. Kan school kal dan te kan han thlir a, district sport lung leh a kal kha kal lo mai leh se tiin staff meeting in kan rel a. Chuan test tur kha min chhim tawh bawk si a, kan lo mai ang kan ti a. Tomorrow chu naupang ten an chak si a, kal dilna a rawn theh lut leh a, kan rel ngawm leh a, kal lo mai ang u kan ti leh a, chumi hnuah chuan an rawn theh nawm leh a, naupangin dilna an rawn dah leh a, tah chuanin in nu leh pa ten kal phal zawng bar phal ro kan ti a, an phal ta vek a ni ka hriat, ka ang awm lo va. Tichuan pawisa pawh sikulin kan nei lo va, in hun pawh test hun pawh hi kan nei thei dawn lo a, staff meeting zirtirtute chuan hei hi kan ti thei lo tura kan inngai ni kan tih pawhin inphalna vek a ni ang chu maw kan ti tawh mai a, nu leh pa te phal tih kha ban phal vek an ni a, sawi. Pawisa pawh kha dik tak chuan kan nei lo a, in insen ngawrin ka ring a, kal te kha chu ka ti vel kha kan ni a. Chu chuan fourth unit test a kha kan nei lo va, report ngei ngei a ngaih si vangin second term zawh ah hian kan test leh dawn a ni kha kha. Awm ti chu board ah MBSE ah an mark kha thei tho tho a ngai vangin Kan luh leh velah hian third term exam hma siin test leh dawn a ni. Tiang vel chuan kan buai khawp mai a, lo kha lo ve mai pawh lang chuanin kan kal tuang deuh tur a nia kan lehkha zir kha min lo phal vek teh reng nge ni kan hre lo a, marawh chu kha kan kal a, a lawmawm viau a, volleyball ah te pawh kan. Ngai District aiawh tute tlanah te pawh an khan an lo thung chhuak ve a. Hmang lo pawh kha ni bik lo a, sports te pawh hi tul a ni tih pawh kha Chu chu chumi karah chuan an awm ve a, ti pawh ni sela kha ang chu i tuna khian mi chungchang thu chuanin i nu leh pa te pawh hianin an insiamso tur te hi chu a awm ang a, kem miah lo se inah han awm ta se in atangin rawh takin exam hian face a awm ta sela. In lama an zir dan kan hria a, naupang hi mak viau a nia, tia kan fate hi kan hre chiang viau emaw pawh ti ila kan lo hre chiang lo thei ang kan ti khawp mai a, tia han awm vel reng reng hi mak deuh a ni, nu leh pa mit hnuai awm ang hi chu an lo ni bik tawh lo, an lo harh ve tawh viau a ni tih ang te hi chuvangin. In lamah uai uai an ngen a, pawn lamah chuan thil men chu dang tawh a ni tih ang deuh khan ih an lo danglam an lo mawk ve tawh a nih chu. Thil nun zia a nia, ih thil mak tak a ni lo a, thil nun zia a nia. Chuvang chuan ina khatia han zir tak tak dawn ta se, kan hun hmanei dan te, chhungkaw khawsak te, study room hran vah an lo awm lem loh phei chuan, Leng lo deuh awm te khan fate leh zir kha a ti ve reng thei a, hei engemaw kha awm ve thei nia. Chuvangin eng nge ni ang helaia study engemaw study room fel tak awmna a an awm te kha a tha zawk kan ti em tih kha kan hmuh tur a nia. Kan sawi dawn chuan chu tam tak chu ngaihtuah dan kha kan lo thiam lo ve. Kan game khan 2000 a ni ta a, tichuan chaw ei khan sang. Naupang lampang dang lampang naupang dang kha a va ngaihtuah vek thei kha lo mahni dinhmun deuh zel kha han dinpui ta mai lo. Nikumah pawh khan sawi deuh khanin kan fapa khan ka pek lo. Tin, kan in leh lo a inang lo bawk a, thenkhat chu kan char ina Malawn sawi khan leh nangah pawh ka sawi a, in leh lo lehkha chhiarna a mi room pawh awm miah lo, a pa deuh pawha han ei deuh ngar ngar na tur kha room awm thei mang miah lo te, in leng tur te ngah deuh deuh te nena han inchim hlui hlui te, a then chu politician A, in te kha lo nia tiraw? A chiang a, chi dang dang sum do te rang rang kha kan in leh lo te hian in khawpui te angin room hran pa an in isolate deuh hlek a, fal deuh han ena tur te pawh kha awm lo khawp mai a. Chung te vang chuan heta sikul kal lai break chhung khawih Regular taka class an kal chu pawhkhain naupang tam tak chu Ka thu lo kan din hmunah kha kan sawi kha a ni mai a, keini pawh keini pawh hei repeater a nia hmasa. Chuvang chuanin ni kha tlem lo khan. Pang le a nei duh lampang le. rawn sawi kha chu khawngaih phar lo ta ila tiraw in nei duh lo sa ang deuh khan khan mi ni lo a han game nei duh lo kha kan awm em an ni pathum e he Sarma chu a a a hmasa kawr aw a hmasa a duh kha phar ta leh lawk Amah khan a hun thawl a ni, te zing a ni kha amah a nu kei chu tlem loh ka duh mai a tia chu vang nia ka inchhah tih.